Rồi in kan na hết thì hình này háo tak rup rup khop này boldar kan rema thì hen hol tur te kan handa chho tana hey kan thrui po hi awa kaw ve kan lo ti mai thei maro chu he me kan thrui po ang arem tur hi kan ni lawa tle ma kan ti euna lai kan phe to wangin ti hian a hrui hi lo in pot mar ani tle ma ti eu deuh angai ve a angil zar zar ngil tluan par tur hi chuan adik thei lawa ko pang koi soi dan dewa han ti ve te po khangai ani hian